Sangal chana Putar ka chang chua tu khat chu kan thenum te huana oil palm chu sangalina antlan na satho chu min hrila ke chuan chantum chuan ka sinai vel te chu ka hol faya atuk tuk thonei khama chuan ka chuak ta ngalani amun ka bathen chuan chawmalam dar som pakhat vel hani ta ome a huan nei tu te thlama chuan ka chola phone te chu ka khoi mai maya chonulam dar khat le chan ve vela chuan kan chana lam tura chuan ka pheya hrang te chu thingkung rin chan chuan ka siama ka chana tur hi vaulam nai berani in oil palm ani na po chu alola omnual mai ke po chu ngoi reng chuan ka thuzui ta hala tlailam dar ni le chan ve vela chuan ka chaklama tang chuan thom chu ron oma a thoma tang chuan an tampo ka ring khop mai chuta api khoi ni om tak chuan oil palm ratla chu aron chhara ke chuan ka thel tumlo tak chuan kalo tin lo ka lai ta ka chhun chuan ka kap manang ti ka hlau nge mai Putar pakhat chu ka ba en phone maya ke chuan kapi enge hetai ti ka kap man trek chelop ka ti chuan ni chu anui deuh so mai anua kalam hoi chuan arin siam mel chechiam chiam maya a mel chu nerom lo tak mai ani anua chuan a mel chu nerom lo tak mai ani ya anu dawa chuan khepali nei haram sakal dan chuan bokchung chuan aram ngolama chuna kallu zui ta ni akal nuwa chuan hlauna chu miron thama ka holai po ka hremu mal to lowani harfi mak om le chuan kanna kalo om to a ka chu ten soidan chuan khatia ka ho kha ka chawim ema kamu te khan kapi te kalo ti chuak le thina ka ho zan khuwa mai chon ka dam lowa atu zingai ro chuan dam lo na nei lo ang mai chuan kaum le mak sia kaum dan chu makan ti thu te chuan soya he thil ka tana tang hi chuan manin zanaram chua hi kasim pha chiang khop mai trau mai cher chi man katum lo thlo tu lai ni in haram lama inai ma hian kan tam zo ka voi khatram kariak chu karya pianga zana ka mu thin mei cher chia inzui chu kalwa chuan anron lut le ta ke chuan atu zan lama man chu katuma atu zana chuan anron lu le hun chu kalo chang rana bil kung phena chuan kalo thurenga anlo kal nai chuan mishing ni lovin mei cher ron thlog ri thi lo ni ke chuan ka bo ta thut maya mei chu amit mak maya ampo zui ta tai mai bok ka thlama chuan ka chhole thuaya thlam ka thlen chuan ka thlam chak maya chuan anron om le ta len chu ka la ka khu ta maya amma mi ang tho chuan an bo le ta diak mai ti chuan thlam lama chuan chokin kamuta zo kani atu jing lama chuan kalo bula lo nei te ho bula chuan zana mei cher chi man ka tum dan vel te ka soi chuan min nui na samaya anni chuan mishing an ni hlei nem ram hoi chi khata lo man ni an ti ya he ta tang hian ka hrepe ta chawani kazubila lo in kei hi zufang vel hadam doi ta na siam ve thin kania voi khat chu kazufang rap chunga ka da chu khoi tuanom ti hria tak mai hian alo tla dar nuai maya zufang po chu alo bo zo vek mai kei chuan maktina le thinrim na pok ani lem nowa min anlo mu pho ve moya chuan ka nga ya ka zui le ta ni ka uma tanga niri na chuan thlam chu ka kala ka bun san le ya hemi tuma po hian alo zo le vek maya ke chuan alo in thin to chu hria chuang ei ka du wang chuan kan ri te thlang lama kariya ka ni tin chuan kano lama chuan ka bung thonga chuna chuan mipa kor hual ha kan thlama alu ta achuak le nai chu ka hmuwa thlam ka juk thlen chuan alo zo le vek thina in lama ho in ka thian ti chu ka soma kan mule ni chuan ka mai to chon silai nen kanin pulut nge ni kan lo bul moya ngowa chuan buk te kan suala kan ria ka
voi khat thlama lut lai musi lo chuan thlam chung chu ari rek rek maya kan zuk chuk chuan zu fang chu alo in zo le ta vek mai amak po chu kan tiru hle maya atuk lama chuan thlama anu ta mo tia chuan kan lo chang ra na palian te mai korfual war ha chu aron chua ka kan kap ta duk maya vawlama chuan a tre tharu aru maya atlan thlata ni magdeu mai chu kan kana hian thisena chuak mi lo mai kha ni anua hian boina em kan tok lem lova amak katia wangin karon ta langani e in lua hrang kumsang ni som ni khani tain ka hria keini thian dun hi wering lampang khoi thin kan nia voi kha chu aizola chuan in wering khoi tur kan mu ve maya ka thian pa nen chuan in pakhat lua tur chu kan mu boka kan lua ma tang hian hemi in hi chu soineu ne watam viau thina ma se kan na thona tur nen ai nei do wang chuan lua chu kan tum ta thowa an saidan chuan hemi kanin lua tur po hi ma chuan ai nei tu te hian an lua thina an fapa chuan nupui te nein a chung ber chu an lua an nu pa chuan an mu thiam lova an pa jok chuan an nu raipur ul to chu anama an nu la lei bon man to hek lovi atlatlanga kongpui sir dawa chuan cement chara chuan alua soa anin noi ge zuma chuan ain tai tha adul thera tang te chuan anau te a pai lai po chu a chuak pura rei po dam lo chuan a thizui ta ni ome kan han lua tira chuan ing ma kan tong lem lo kan na thona tangin kanin lua chu a hnai boka anuam kan ti phiau mai voi khat na kan thok kan ho chuan ka thian pa cha chhum tum ku karan khoi che mai chu asa ti pa chuan a thlau bol maya kan hanen chuan ku kara chuan cho chu aloin chhum sa diam maya mak po kan ti phiau mai atlai ang reng to nen chome a thing me chuan kan bar zui ta thuaya cho kan nei lai chuan ka thian pa chu uak thot maya ke chuan enge uak na chan vel kan zo chuan ka thian pa chuan cho hi ui atia ma se enge ui chu hre chun zom lovin kan nei kham ta thuaya kan nei kham me chuan mu chu a hun ngal don ta thuai mai chuna ma chuan kan chau bok nen kan mu ta thuaya chutianga phone vela la kan play mai lai chuan ka thian pa jok chu bathroom kala abaluak ni maya aluak chan ka zo chuan voin tlai chok e kha irima aron nam chowa alo luak alo ni ani chu relawa chuna muta thuaya kero chu kamutala chulo wang chuan phone a chuan video vel te ka en mai maya kan khum noi chu aron ri re karek maya ka chuk en chuan sazulik chu lo ni kamulia chumi nuwa chuan trapa hanin su rifai thom hiron oma ke chuan ka hlau to ngei mai ka thian pa chu kai tho top ka rewang chuan ka soya puana sim lo thu chu shilpa kan hoile chuan ani chu aka tang chun thisen hi lo chuak char mai kong kalang ka ve nak chuan nu lawalai tak mai kordum ha hi lo oma akuting lam chon no te lai sui lor chung chu alo poma tan chua don chuan kong ka tlat mai bok si ka hnu lam ka hoi rual chuan mai si che chemilo mel ku mai ni chu rang tak chuan ka tlan chua ka Thiltawn en kim mai chu kan thinam te bula chuan ka soya kan vein le chuan en kim chalo pa ngai le vek maya ka thiana po chu alo lamu tui viu mai bok ma se hemizana hi chuan kan riangam to lo wangin za po don lo chuan kan thinam te nama chuan kan riak chua ka atuk lama chuan kanin lua tang chuan kan chuak tanal nal mai ani kanin hrang akum za chu ka hreta chi lova in khel kan war lai vel kha ania voi khat khwal khwa football tournament kan khel lai chuan kan khuwa mi tam lo chu kanin khel na khuwa dam do ina chuan an ron kal puya keini ho po chuan mani khuwa te ti in kan ve liama chuti lai chuan alo zual na sa to maya nurse chuan be se om lo thu te chu soya keini po chu kan thlen na lama chuan kan let le ta thuaya
tuna mithi dam lo hi kanin bul chi ami nia tournament kan khel zo kan ho chuan thinam te mai za po anang ei mai kho harin riana te kan riak ve lo bok nen in ka ba thlen chuan kan ule pa chu lo lama kan tru le ma wangin an lo riak dai mai lo ni kawula hi adoi chi ti taka kan theno mami ya bora no wang khan a hrang an tia ina po lo riak ngam lo ba lo ni kapi te lama chuan lo riak dai maya kema chuan na ka riak ka kamu hil to tia chuan karum kong khar in ho thoma chuan ka har zo maya kamu dona khan ka khar vek sia ti in ka ba khar le thuaya hare lo te kamu hil manang tia chuan angai te bok chuan ron om le ta ke chuan ron hong tu chu anumu ni le ti in ka chhuwa ka ba in ko lai chuan bangrela damdoi bur kan da that chu aron tla ke po chuan thildang lam ema ka ngai lo wa ka da thale maya hemizana hi chuan ti boi tu em tong lo chun kamuta ni atu ka chuan zanlama ka ton vel te ka ngai tu le ta kauina kan thenom pa hranga ti te kha ka hlau ta em maya hemini hian chuna po ina kalut ngam lo wa kapa te anron ho ma kha chuan ina hian ka ta lo wa ni tun hnu ka ngai tu le po hian enge mo tak chu awmani kalaring rengani pizam te thla kei hi kaming chu zo than sang ania aizola omle soilian kania kan chung ko khosak hi har salem lawa kapa hi middle school zirtir tu nia kanu hi college lecturer nia sai rang lama huan kan leya ain kol tu chuan pizam te te chu an chhungin anoma thlam ko ta hian swimming pool kan da nge ni kan thian ho hi mi paru kan neya mei chia pahni le mi pa pali kan ni voi kha chu kan honen kol tu pizam te chu rai cheina boral maya keini thian ho po chuan kan ui ro khop maya kan picnic changa mino boy pui tu berani bok nen athi nuwa chuan apasal te po chuan kan honen kol po chu an phur tawak bik lawani yang an kholama chuan an kir le ta ni an kholaman ki le nuwa hian honen kol tu tur kan hu mai lo wang chuan keima ni te chu kan man chang chuan kan kal ve mai thina voi kha chu kan thian ho chuan picnic tur chuan kan huan lama chuan kan kal le ta mi pa chuan mei tua tur kan zon khom lai chuan mei che ho chuan ei tur chuan lo siam ve boka kan ei khama chuan kan thian pa chuan zu to chi chu aron phora kan lom tlang nge mai kan mei che te po chuan an lo in thei phian maya roi chhe ro kanom lo wa kan mei che te pahni chu zum tura athim lai an kal chu pakhat jok chu lo nei ti ri atakaron tlan phein anu a thian nu chu aron tlan ve a ma se anmit minga chuan ama anmit meng khani tat lo ti chu kan hre thuaya kan thian pa pakhat wapan nai tu chu an lo man beta an lo theileng dur mai ke chuan ka phone bible chang ka da thatte chu ka chiar thuaya ram hoi po chu chhuwa kan yang chu kan thian nu po chu azoi nok maya ale ta to mai kan motor lama chuan po phein tlan mai kan tum chu motor chu nung thei ta reng lo maya heti nga nun thei lo lai vel po hian kan thlam lam tang chuan miron lui ngek maya chuta ti theom ta hek lo le kan thian nu po lo har to bok nen kan tlan chuwa ka kan tlan lai vel po hian kan thlam lam tang chuan nui thom te chu ron chuwa ka kong pui pa ngai kan thlen chuan kan thian te mei che pahni chu kan motor phar dena chuan kan chuan tira keni pali chuan thlam lam chu kan pan le a ni jana motor nung thei lo po chu jingna ma chuan lo nung le vek thei to a kan ho tanal nal mai ni heminu tang hi chuan kan honen kol du tu po hi anom tami ulowa rei lo te an noma an pe lo ngal zela chu wang chuan langin huana hian hlo fa te kan chhor mai thina ni pinungi thla he thil hi kumsom pakomi vel kani lai ka tonania voi khat ka thian pa so ma chu ka so ma pinungi te in lama thlaiwa tur chuan kanin zui chhuwa ka ke ai hian ka thian pa so ma hi upa deuh zo ka mi thin kan wa thlen chon mi chu an na tam lu tuk lowa ke ni po chu
akuang bul hnai lama chuan kan thu nge ni kan thu ta tanga rei ve tok tak ani tawang tia chuan mengdian diar chuan na sa in chutiang kan meng chuan pinung nge mai chuan nai se sota hian milo mel reng mai ni chu ka hlau nu tuk chu katlu trep nge ni thian pasoman enge katluk trep na chan te min zo chuan ke chuan kamut luk thu chuan ka chang maya kabul nai mi te chu an nui te ti po ka shereng ma se ke ro kanui chu zave haulo anu lu ka chuan kan thlang lama mi pa ngai phak zan lo chu aron au thot maya a Thiltawn zong pinung thla mu dan te chu soi tamai mei che ho ngai chu ngam thei tangang lo nen ruang en an han tum chu banga chuan lo bet trui mai ni chu ma se nuwa current aron lo wa om le me chuan ruanga chuan aron akuanga chuan alo le towa keini po chu rei lo te a chuan kan ho ta ni antuklama chuan thian pasoma chuan kho har in ariak tu chon ron som viu ma se ke chuan ka pe lo thu chang ka lo chang tlata ani chu ka ba thla ho lam kong ate chuan bo ro chu uap chut maya ma se em ma tong lo chon in chu ka thleng ve thei ta sha mani antuklama chuan ka thian pa chuan ron ruai ro ati tamaya ke po chu ka vakal thuaya apuan thuan en chuan kan hoa a ho chan ka zo chon heti hian a soya ni kan rial uzana khan ka lawa kamu hil tamaya achang chuan ka puan sin chu aroin pot thale thina kaning ta viau mai ka zuk en chuan pinungi nge mai chuan lo chiat khum reng chu lo ni anuwa chuan khan chuka cha lon chowa anuwa mishing lung chewan kaya kan trapang hian ron trapa makdo mai chu karya puite chunan hrebe theilo nge ni an harve reng lo anuwa chuan pinungi chuan horo minti nuwa chuan abo ta dei mai ni hemi nulama hi chuan kho harin po ka thian pa hi chu aria chu soilo akal po hi kal thadu ngai vak lo wani ka sa chana ka thian pa lau hlopina thlan chia ka pa dam thatlo na arei to nen azia deu lai chuan ko ba huan sam tur chuan kan huan lampan tur chuan kan kala hetia huan lama ka chua hi chuan silai hi ka hol chuak ve tlang pui thina amun ka ba thlen chuan rinai tak chuan huan chu lo la fa ya anim zual pui ka sam zo nuwa chuan tlailam dar ni vel chu ari towa chakai tlem man tur takin tin kan huan kora chun ka zukala chutia ka thlen thak chuan mi pa pakhat hi lo ve a cho cha thu le khuwa nga thim mek thu te soya ke chuan sa chang mai tur chuan kan huan chaka toy to kung na lam chu ka pan chho ta ni ka cholama chun ka thiam pa nen chuan in muina ni chuan a chan tum chu ka chan tum chu chan lo tum ve a idu le chang ro ke chuan sabazan riak kalo chang mai nge ka ti chuan ni chuan chang jok ro ke chu khulai de wa khuan sabaria khom na ka rialo matia ke po chu ka chho zui ta ni thang te kom lai chuan phone khoin mak de mai hian ka phone minen pui tu chu anom na riat na ka neya ma se kanin po chuning ma ka mu chuang lo wa thanglama tang chuan ka thian pa chu aronau chho na samaya aum zia kan zo chang ni chuan karamar ka thak ka juk en khan karamar ka thak nge mai chu pate rep te mai dum nel nul mai hian milo e saka alu chu thuai bunga miron pe ka tum tamaya au chungin helam hi karon panta ni hatia kan ho konga chuan zong ka pa kanung puak ho nge ni magdeu mai chu arum le dar thina ke chuan tloma na in ka pothleng thak maya he zong sa ke tang hian khum betin kana tun thleng hian aram po ka bak ngai dalowani rai porngo zan khat kaleng ka ho chuan kanina chuan Putar hrang a chu lo oma ke chuan enge ni ta ka pa hrang a chu enge ni du te miala ka ti chuan pu hrang a chuan rai porngo lama ram chuak to chumi lo soma ke chuan ka lo hre lem lo nen o chu ka po thua ya pu hrang a chuan I thian tuema pakhat som la nak tuk thonei khama chuakila hati nuwa chuna ho zui ta ni ke po chu ka chuak le maya ka thian pa ji ka chu ka soma ani po chuan alo pe ya
atuk lama kan chua dan tur vel kan soi zo chuan ka ho ta nga lani atuk lama chuan tuk thwane khama chuan kan chua ka kan kal chung chuan than ranga chuan ram ngo chuan akal khat ve tho te le soi neu om tho vel te chu soya keni po chuan kan lo ngai thlakar maya tlai lam chachum hun vela chuan arai porngo chu kan thlenga ria bu kan sual zo chuan than ranga chuan jan ri me zong to chuna chuak ta hala ke po chu ti choi to chuan tuyom na lama chuan ka chok ta ngal thoya tui thala ka kun lai chuan ka hnuai hian thom hi ron oma ka bain chuan sakhi pachal kinal zat mai chuan milo en reng maya anu lo ka chuan thang lama chuan tlan thata ni ke po chu buk lama chuan ka chowa kan thlen chuan pusanga po chu lo thleng ve chi atwa barit nu pa hi ron ka pa kan pu thuaya kan chhum hanga chok anei ta nga la choi kham lama chuan voin lama kan kal cha bok nen kan mu hil ta thuaya kamanga chuan voina ka sakhi mu kha ka lo mulya aki chu kan thlona mihring patlinga chuan lo chang de maya o thum le cher chuai mai chuan horo in holo chuan in thivek don alo tia ain siam chengik maya pitar mel chedewa changa chumi nuwa chuan ka harta zuk maya jing lampang lo ni ta bok nen ka thau tlanga irong te chu kan bol ta ni pusanga te po an ron thau chua ka cho te kan bar sok soka mual ran thwa chuan kan chuak ta ni ka kalna lama chuan ka chak deuh hre da chuan thom hi ron oma ka hanen chuan amania ka mole kamu manglama ka sakhi mungi mai khalo oma kan kap thor maya sakhi chu meichian raba anin nit phai thomang chi chua chung chuan thanglama chuan tlan thata ni ke chuan zui chi angai lovin kan buk lama chuan ka phei san ta zo ka ba thlen chun ka thrian te chu tuma no la thleng lova e rong te chu kan bol thuaya ka bolai chuan chaklama thom chu aron reset set maya ka hoi chuaka chuta thrian pa ji ka chu alo om reng mai akale kalo ka zo chuan sangala ka thule magdu mai chu azak dawa aka chu chhuetum chuan thisen bole nueng ma mulo thu te chu soya chumi nu re bak lawa chuan than ranga chu ron thlenga sakhi ron ka pa kan pu ngal sok soka kan choi la chuan voinama kan saka dan vel te kan soi chuan pu ranga chuan kan rum chu a photon lo tata a hriat awangin atuk lama chuan ho mai turani ati chuan keni po chuan adu dan chu kan pom thu te chu kan lo soya pusangan hoti wang chuan ni po chuan engemaw taka tongani ti kan hret hi ama choi khama chun mu ngalin ka lowa kan mu hil ngal thuaya chan lai be ni tan ka hria thian paji ka chu au muna charon au chuak thut maya keni po kan har ngal chiang khop mai enge hlauti kan zo chuan bu kong kalam chu ko ka kan vein ve chuan alu sakhi atakero mishing hi lo ding reng maya ain siam chengek ngek mai le ngal relo te a chuan thian paji ka chu pot tuanom ti hria takin anon pot lop maya pusanga chuan ji ka chu apot le thuaya ke chuan kota mei chu ka tuanung le thuaya thian paji ka chu kan hruai phei ta thuaya ani chu a lo wang chuan a lo thidang hi lo ni hemizan hi chuan zan khuwa hian kan buk thlang le chaka chuan me che trap thom hi zan khuwa thak mai chuan a oma atu jinglama chuan min re sanin ke ni po kan ho ngal tanal nan mai ni hemi tuma kan kalpui ji ka hi chu heta tang hi chuna rang wak ngai tami lova kele than rang hi chu kan rang wak zau rengani vakol si tuna garon talan tur hi kapu Thiltawn ania akum za te ro ka hria chian to lo wangin akum za the chu talang lo mai do ni la ngai thla kanom jok nan ka tonang hian da le ta mai la ke hi aram lama ba nuam ti mi ka nia ma se pa berni toy ro chuan aram han wa wak thei ni to lova tu kha chu thian pakima chu ron lut hlol maya a thian te ni om tak pani nen chan ron lu ta aram wa puya chuan ron soma a thian te pani chu aizo lama tanga ron kalan ni thu te chuan soya aram wan chak thuwa an ron soi boka
chumi ti tur poron zin po an ni nge kei chuan khoilama wa nge an du ti te chu ka zo thuaya then bakima chuan vakol si lama kalachi lo mo ti te chu soya ala tham bok nen sa chu anom nu na ringani ke po chon ram wa chu kalo chak ve tho bok nen tu thone kham lama kal chu kan tum ta nga la chon lam da ni vela chuan vakol si omna chu kan thlenga bu te kan sual zunga kan pali chon si lam chu kan pana kan thian te ho mitang ho chu thang te lo do to chon kat ti ya si chu ka zuk en do na ni ka zuk en chuan sa nu chu alo chiar tha khop maya sa zuk niak lian pui po lo om nge ni ke po chu ka chhole thuaya ke chuan sa lian lo chu kap lo to chon kat ti ya kan chan na theu chon kanoma kan thang lama tang chuan thom chu aron reset set maya ka lowa sakhi patuai chu ron chuak nul mai sadang ron chuak kan be sei wang chuan kan nga ka ma se salian ro an lo kal lowa kan phei ta thuaya tumbu te chu la in choi chu kan siam zui ta ni kanei khama chuan voin lama kan kal chaw bok nen ka thian te chu mu tur chon ka ti ya ke ro zan lama an chuak rena wang chon ke ma chon ka wa chang taran mai ani thom ne no chu tam khop maya aron chua mai karin lo wang chon buk lama chuan ka phei le thuaya ka ba mu ve da zo ka atu jinga chuan tumbu buk chu kan mele ta kimale ke chu saka tur zongin ram ngona ma chuan kan kalanga kan thian te pani chuan si lama chuan si lo chang tur chon kan ti ya ke ni po kan chuak zui ta nga la ni ka kalna lama chuan sa nu mai po ni lo thom po are ringat maya mol thung vel ka kal leang tia chuan kalet le ta kalet na ko nga chuan zong pakhati ka ka pa ka po ho zuya chak tak chuan ka kal ta wang mai mangte mai hen ka zong ka chu arun le deuh dat thina achang le ka binga te chuan arun se le thina kanin yel po chuan ka zong ka melang tho athi mel tho chu lo ni makti deuh chuan kan buk lam pan chong ka kal zela kan buk ka bathlen chuan kan buk chunga chuan kan thian pakhat jok chu alo luak na samaya thian pakima chuan a hriat angang chu milo hrila kan thian pa chu khatia asi chang kha atuin halu tuk chuan si tui chu lo ina chumi nu tang chuan thina lo luak lo ni chaw kan nei mu man lo nen kan thian pa chu a thian pa jok chu kan lo ven tira kele ki ma chuan sa chu kan chan zung maya kan chan zawa chuan chu te chu kan neya kanei kham chuan sa te chu kan nura ka thiam pa chu lo muwa ke ni po chu kan mu ve thuaya kan thian te pahni po an mu hil to ang tia chuan kan buk chaklama tang chuan ron ku rai mai kan thian pa mi khual dam lo jok chu buk po na chuan tlan chuakin ke po chu ka chuak ve nga la kan thoma chuan ki ma po chu ron har ve thuaya kan buk lama chuan ka hruai lu ta buk ban ring chuan kan thlung bet taringot mai ni kan buk chung te chu vom tu nom ti hriat tak mai hian aron ri pop maya kan thiana chu si huaina thla chu an mana chuan kan nga ya si lama chuan lai nen chuan kan kal phei ta nga la ni kan wa thlen chuan ka chan na hlui thang te a chuan pitar ni om tak mel chedeu mai hi lo thuwa chu pitar chu ron tonga awai ro mi pa oni da I thung ke chuan om na lama chuan silai chu ka puwa ka manga ngau rol chu ron ri chhuwa ka si tuya chuan ka dai lu ta chem chu rem na chuan ka waya anua are mak maya kan buk lama chuan kan phele ta ni bukan wa thlen chuan thil reng chu lo pa ngai vek maya kan thian pa po chu engma por hrelowa atu lama ho mai kan tum ti te kan hrel chuan salian thampo kan la ka lo hi la ho lawangu ala ti tlat maya engkim mai chu a hriat lo zong te chu kan hrila kan ho zui ta ni heta tang hi chuan voi khatma vakol si hi kan kal ngai talwani mitam takinan muwa athoman hria mumang lam thlengin thil mak tak kan tong thina a then hi chu finfia hnuwa belchian do lo le rin tlak lem lo te ani lain then khat ve thung hi chu thil ni nge le thleng nge belchian do lem em te ani ang loya chuti lain ke ngei po hian paranor malang tak hi ataka ton le hanser turem em chau ka ton hi chu ka nei lem lo
ma se kan thian pa na min hril ka ngai tu le changa minati tim deuh sul thei hi kan ser veng cheu khuwa veng le ming zong ka thu pero hi chu khongai min lo hre thiam sham turin ka ngen mol du chawani ka thian pa na soyang hian kan soi tok mayange kumsang ni pali april thalai hol vel khani ta ome kan veng thenama hian putar pakhat kumsom sari pani vel bor hi asma da na wangina borala a boral hnu deuh loka chuan a chanchin a thlan mu thu le a thom te chu tlangwalin riak hawina an hriat deuh reng thu te chu an soi deuh chen maya an thu tak ang reng bok sia chu thil chu wafin via ve ngei duna ril ru pu chuan ka thian te pahni hi riapui turin ka soma anina chuan kan vein pulut ve ta lom oeme huna zo zan in riak ho trin zan chia chuan kan vein pulut kha nia thomeng vak ma kan hrelem lo ma se an lo soina sa to wange ngai bel tur ting chuan tlem chu om ve ani atu zana chuan fiatum hrim kan nia wangin kan riak chhun zom le ta chumi zana chuan ruwa chu tla deuh seng maya thli chu a tle deuh vuk reng mai bok keini po kan leng rei deuh chu dar som pakhat vela chuan khohar ina riak tur chuan kan thleng thlave chuk maya mutna vel chu keimanin kan hanin siam molmola kan siam zo rual chuan kan ngal tamaya chunlama na kan thona kan chawdeu wangin rei lote kan ti zowa chuan ka thian te pahni chu an mu hil tangal bor mai biak chhun zom tur anum to lowa keima chun karil ru chu ka kom tamel mel maya muthil ve ngal mai katum chu ka har ta tul mai le thil ka ngai to na san te uwang te poni mai thai ani chutianga kai ngai to neu lai tak chuan kong ka bul chu aron ri deuh dot maya kong khar hi kan kal lowani chiang dewa ka ba bi nuwa chuan varanda light eng hi kong khar tleng noin honga chuan aron eng lu ta mihring thlang deuh hi thil ron lut phedeu boi ni om tak ka hmuin ka in hria ma se va thau chuak lem no chuan ka mit chu ka len ru reng thung ka ngai chu tha ta lo tul mai ka thian te pahni la chu an nar tluk mai bok si zoi te chuan ka kowa ma se an har thei si lo keima kong khar ven chian ka tum lai tak chuan ka chhiu lama hian thil sa de ubut mai hian min chem tlat min ka hria hanin ka tum chi chu ka beng bula hian chu putar thi to thla ni ngei tur chuan mama muthila bahar du om vea aron ti thum deuh dut mai ni chu